kan zir le tur chu creating cardiac rate effect ti ni ta tuna kan hmuh chuan heartbeat kan ti ang lem ang reng deuh kha kan siam ve dawn ani thu nena in zomin tiang chuanin chuan file thar kan han na anga ta hian 700 ve a square turin a chi a kher lo pawh kha chuanin RGB white kan okay anga chuan layer thar kan siam hal thor anga empty kha ni le mai dona engma la lo ka heta create new layer ka han ti le ta chu foreground color a hian black da in kan fill dona ni alter le delete chuan chumi zoa chuan layer thil hello to a tunin kan fill to a layer style a gradient overlay a hian kan lu tanga chuanin hemi a gradient color hi hemi ang rong deuh tur sawn kan siam rem dawn anga 3 color ang deuh kha so alai sa chu adum deuh kha ni awangin color on to sa heng te hi mo thangin a color hi kan edit le mai dawn ani chuan ta kan click a color a kan lu ta hian 660081 a code kha purple deuh reuh nge violet purple lampang deuh niang rong hi clear dan vel hi hretam lutuk bik lawa chuan a laiah hian a dum lang zero hlir paruk kan dah theia chuan a lehlamah hetami ang chi a tho khan 660081 kan dah le anga tikhan kan okay vekang chuan hi background angin layer anga lo sawn background pakhat top angin kan chan tir le kan siam le ngai dona layer a heta march down march visible emo akan bang ve theia shortcut control e mang bo in ikan chuan so background a ron ni ta chuan ta chuanin filter a brush strokes a sprayed stroke sti a hian kan lu tanga chuan ta sawn stroke length ti te spray radius ti te lo om ta stroke direction ti te so ta sawn 1820 ti chho vele mo chuan radius a hian 25 vel bor te mo na tailan chuan a direction hi vertical hi kan thlang ti sawn angil 90 degree ang reng deuh khan ti khan on hei he tani china hetia on deuh sunga kha an va thlak dawn ta ni ti khan chuan kan okay anga chuan a background tur chu ti sawn kan pei fel chuni deuh ta mai a somi beat ti in ziak somi a heartbeat up down tur ang reng deuh te so kan siam vele dawn anga chuan foreground color a white ta in text tool la in beat ti chu kan type dawn ani farin ti khan B capital EAT small in kan da anga kan select a chuan font ta hian executive FFF he tami ang chia kher lo po kha rem chang hemi ang reng deuh so live blank ang reng deuh ang chi te kha Alfredo heavy hollow kan ti ang chi te po kha kan nei ram chan chuan man ve thei tho tura ngai ta ela kan vat thak ta font ta chu chuan somi zul zui a noi lama sonin line kan draw dawn anga text tool noi hian kan right click a line tool mang hian hemi hi
han pot chinanga align na so asin lutuk chuan somi a fonta hemi a outline nena in mil deuh tur khanin heta hian so pixelin option bar a hian lo omanga weight te a son true velin da chin photila try le chinang tok vel tura ngai taila chuan hemi nena in zone deuh tur khana in zone chi lo kon kan move le thei thawa han kan pot heyanga chuan shift met chungin angil topin chuan heta kan draw chho na tura kha chuan shift kan me kha chuan a on thei don lowa ngil topin chu wain shift te loin kan pot to anga chuan heta kan pot thaleang ta nuai lama atang deuh le ka nga chuan kan pot chho le a kan thil siam tura kha khami en pa khanin kan lo try don ani tikhan chuan heng layer kha aron om ta chau meya chu wangin hemi a text nen lam khan mun khata lom khata kan siam ve ka ngai dona a layer chung ber kan click zone heta bit layer kha shift nen tikhani zu click nga in select khata ve ka background tel login control e kan meta tikhan lom khata kan vada theita ti chuanin heta mi ang tur chuan hemi a hnuai line kal phei hemi a horop zone zela mi hi kan pai le te ngai ta a chunga mi ho te po so nia chu eraser tool kala in option bar a hardness ka 100 a kan danga a diameter kha chu kan man du dan tok tur ang khan kan adjust le anga du le i paper te khan zoom in de ula te khanin an khoi vel kha anuam zo theya an lam len deuh kan te khan atnuai ho hi son kan pai hei zelanga hang ho zong khani ta zoom out le ta ila kan chuan hemi zoom clear deuh sunga so blood effect akan man ang deuh thau khani ta khami siam tu kha chuan kan soi to ang khanin left le right chawa oma vain chung lam le hnuai zonga bek na tur om lo vain hemi hi a angle kan thak le angai don ti na ni ta chuanin image a rotate canvas ka kan mang to a man thei reng ani tu na po hian ma se ti dan chi dang an soi le ang edit a transform a hian eta hian rotate 90 cw clockwise ti le counter clockwise ti kha lo de anga so kan va thanga ti khan ta khanin filter a kan rotate zo nuwa stylize a win a kan lut le ta from the right banda chinanga chuanin so anna sa tok lo ti chuan control f khani le me a so tiang khan chuan anga ya tho khani lut le anga stylize a win a hi from the left a mai than lo zo khai thlang le anga control f ti le la so ti khana pek bel le thei tamaya chuan khami win kan da zo chuan entita transformer ma kan man lo zo counter clockwise zo so kan thlang le anga ikan tikhanin a win chu kan da zo a rong hi heta mi ang rong deuh so tur soan a ping lampang deuh tur khanin kan siam ve le don ani layer style a kan lu tanga blending options a chuan outer glow zone kan click anga du chuan direct in ta tang khana lu mal thei vek tho ta hian outer glow ti kha chuan
ta sonin opacity te so chu o om sa po so atok ngal viau po ni theya idu ang tokin ka so i adjust theyanga alan hemi rong tura ka so ni ka ron lang eng lutuk tur te po ha i du lo chuan ti khan pai then set theya chuan a rong hi hei he lai hian yellow box te tak te lo omata so ni lu tanga a code kha ta tang po khan ava select tok theya hemi ang thap thap kher lo po khai du chu ni wada theya ta khanin a 00 a 0 ti kha anda anga han chu mi zo a chuan color overlay ta hian kan zulut le a he laia color a hian code kha FFA DFC ti kha hemi ang rong deuh tura fa siam ve na tura khani me a background nen lam po khan idu ang tur khan kha chu ti thei veka ami color kha chuan hemi kan til khoi lai bi ka kha chuan in dang lam na a thlen gok suang lo ta kan duak anga kha kan mong chin thei vek thon ni khan chuan i set zo a i okay anga ti khan khami nation bi ka chuan kha zong kha ani le ta ni